Mualthuamnaw tleirawl H Ramdinpui boralna a a inhnam hnawih te inpuanna kan han hria chu a khamian zan khan kei phei chu ka mu meuh loin khawvar hnu khan rei vak lo kan chhing sak a tih lo chu ka mu meuh lo a ni. Rilru in a lo vei ve ngat ngat hle mai a awm hmunah an post hrang hrang te kan lo check kual a kan lo thlir kual ve zel a. A then chu belchian dawl lutuk lo han post ve nawk nawk te pawh kha an awm ve nawk nawk pawhin kan hre tho mai. Tah chuanin hei Pu Vanan ah khami an inpuanna kan hriat hnu khan Pu Vana a va kal leh vang vang a, e lawmawm hle mai Pu Vana a zarah mai pawl kan lo pu leh vu vu mai thin a, kan beng a var leh sawt thin a. Tah chuanin Pu Opi-a Dindini pa kha va interview nan neih leh hi kan lo thlir vek tawh chu ka ring a. Tah chuanin Pu Opi-a engemaw interview na tawi te hi han ta lan nawn leh a, han react zawk duh kan neih lai hi tu tumah hian inngaithla hmasa lawk teh ang. Thil pakhat te nizan kha in mu thei lo tawp mai, in tlaivar thak mai a tiraw? I hah bat bat hle ni maw i rilru eng nge ni a nghawng dan a kha? Dindini thattu a inpuang tih an hriat zan khan A muhil lo tawp a nih chu e, a chau tawh ngawt ang Pu Opi-a. Rilru hi ngaihtuahna kal thui a, nizan phei ka chuan hei kan khawtlang hruaitu ten tlai lampang khaw thim hma deuh si khanin kan inneh lo ah te an rawn chuang lut a, engmah sawi si lo khan an rawn vir an rawn vir a, ngaihtuahna kal thui a, thil sawi tur nei ni hian ka hria. A hnu an sawi chho hemi tualthattu chungchang an hre tawh a ni tih vel an sawi phei kha chuan hei kan VCP hian a chanchin vel kha min han hrilh chho vel kha chu ngaih hei mahni hi ka bing hmuk mai a, sawi thiam lo ka tih angah khan ka awm a, a ka hi a chih tlat tawh mai ni, engmah hi chaw ei chakna pawh ka nei lo a, zan mut te phei chu mut chak mut theihna thinlung hi mahni awm thei lo aw. Khatiang khan mi a ṭhawng ve a ni. An rin phak bakin tih te kha ka sawi duatin kan sawi leh lawk ang a, ka hnih khat lek kan bel bijuk lai khan nei kan rin loh deuh maiin kan nauten hian kan chungah kan naute tho an nia tuna titu te pawh hi Denga te pawh aw kan fate ang nih chu a dengah hian a pate tur ang ka nia chutiang ang chu nia. Lai kawngah hian nge hei an pahnih chungchangah hianin keini chuan thil tih theih kan nei tawh lo va, a sawrkar ten an tih tur angin hman la tawh mai dawn a, tiang kawh an nu leh pa te ka lainat ve a, lehlamah chuan tuna tualthattu pakhat zawk a thianpa ma nei an tih a mi te pawh nupui fanau nei a ni a. Nizan pawh chu ka ngaihtuahna hi kal thui a ni. A nu leh a pa pitar putar an ni ve tawh a, nupui fanau te neiin tin an awm ve tawh, an fate pawh tak te te an la ni a. An ngainat. Mahneia nu leh pa te kha kum 78 inkar ve ve an ni an tih khan ka hria a, ka hre sual lovang chu maw? Mai, kan hmel te min hmuh hreh nan an hmang ang tih te ka hlau a, keini chuan kan hmel in hmu hreh lo sela, ah in hmuh hreh nan hmang lo ila tih lai te leh hei tuna deng nu leh pa te pawh kan u leh nau te tho an ni a, a hreawm ka tihpui ve a ni. Tunah phei chuan ka tawrh ang che a na hian an tuar ve let lai ka hmuh ten ka khawngaih let ling zawk a ni tih te kha kan belh ve lawk Aw duh lawk ni chu. aw, lai kha Kan play nawn leh lawk ang aw. Min hmuh hreh nan an hmang ang tih te ka hlau a, keini chuan kan hmel in hmu hreh lo sela, ah in hmuh hreh nan hmang lo ila tih lai te leh hei tuna deng nu leh pa te pawh kan u leh nau te tho an ni a, a hreawm ka tihpui ve a ni. Tunah phei chuan ka tawrh ang che a na hian an tuar ve let lai ka hmuh ten ka khawngaih let ling zawk a ni tih te kha kan belh ve lawk duh nih chu Ka rilru lainat hi awm khawp maw. mai ve tho in a tih lai te kha. Misual chu misual in an kal tawh mahse an chhungte leh Puitling zel a, em. rilru hrawm lutuk an awm tur lai hi ka khawngaih let ve leh tawh a nih chu. Hreawm pawh ka ti ve khawp mai an ni chan hi an nu leh pa te pitar putar te an ni a, rilru thla bar an awm lai tur te kan mitthla pui a, lainat awm ve khawp mai a, tin sawi leh ta thin ila tawngkam mawi lo te pawh lo ni mai thei a, ih Pathianin kan sawi sual chu min ngaidam sela. Khami misual kan zawn lai ti mai a, tual thattu kan zawn lai ka tawngtai velnaah pawh hian Pathian hian misual te hi a chungah an action la dawn a, Pathian kei in phuba lak chuan Pathian a la dawn a ni tih lai hi ngaihdan ka nei a, anni pawhin Pathian hmel te hi hmu thei sela tih te hi. Hmu theih nan hmang sela a ropui khawp ang a tih lai te ka rilru ah Pathian hian tawngtai na te ka lo hlan ve thin a ni tih te kha kan sawi belh ve leh lawk a nih chu. Khalai kha lawm a ropui hi ka van ti tak e aw tiin hei a thusawi turah te a ka tawng sual chuan Pathian nen min lo ngaidam sela a an ti deuh thlap reng mai te tin Ah an inpuang tih an han hria a, Denga nu leh pa chhungteng te leh tin Manaia te an chhungte khang te khan min hmuh hreh phah nan hmang lo sela an la ti hram hram te hi hei i chunga thleng ni ta sela ka chunga thleng ni ta sela hetiang ang tawngkam hi kan nei thei engem aw entir nanin Pu Awpia hianin ka inchhung leh ka compound hi vawi khat pawh hi an rawn rap tawh tur a ni lo tiin thinrim hian han inhri thla ve bawrh bawrh ta sela Zoram mipui hian kan dem ka ring lo, kan thiam deuh thup ka ring tho tho a, a awm lutuk alawm kan tih ve pawh ka ring a, amaherawh chu patling thluak nge aw thluak nge fim tak ngaihtuah chungin leh Pathian atanga A rilru kha inthunun, umm Pathian thuah kha amah kha a inthunun niin ka hre tlat a, helai hi a ropui hi ka van ti tak, zir tur Zoram mipui te tan hian zir tur min va han hnut chhiah tha em. Tah chuanin chu mai chu a ni lova, Lal Isu Krista amah kheng bettu, diriamtu te tan a tawngtai sak ang mai khan Pu Awpi te chuanin Khami misual aw tualthattu te leh an chhungte tan khan an tawngtai thu a la rawn sawi te te kha eeh va han Lal Isua hi amah hian hmuh theih awm ka ti tak meuh meuh va. Hetiang khawpa ram mipuina anmahni lamah kan chang ti teh ang. Chutiang chung pawh chuan chu chu advantage ah lo la deuh ta pawh ni sela kan hrethiam ang ka ti ang deuh khan chung chu engmah kha lampang kha chhak chhak chhuak leh nge lantir lo khan Anmahni tinatu, anmahni zan muttir thei lotu an fanu duat lai Suasama aw a lo thah saktute tan leh an chhungte tan an tawngtai sak a. Kan inah te hian la rawn lut rawh aw, inthlahrun phah nan hmang reng reng suh u. An la ti thei dinhmun an aw rilru an siam chu mai ni lo a, an la tawngtai sak zawk a. Inhmuhchhuahna tan te hmang hlauh sela an la ti teng te hi eeii hei aia Kristian tha hi awm dawn emaw le ka ti. Chuvang chuan Pu Awpia te nupa leh an chungchangah hian ram mipui te hian Kristian nun dan tha hi zir chhuah tur kan nei hle in ka hria a. YMA chuanin Kristian dan tha nun dan ngaihsan te inzirtir te thupuiah kan nei thin a. Chutiang deuh chuanin Amah hian Kristian nun dan tha chu zirtu hi kan nei reng a ni lawm ni? A van mawi em tiraw? Anmahni lo lena tu tam tak te chuan a tawngkam duh tui lo tak takin comment section ah te pawh kan han ti ve bawrh bawrh a, aa thi ve thi tlak an ni e, thi ve nghal rawh se tih ang chi te maw tiang khan kan ti bawrh a han ti bawrh bawrh hlawm karah a tuartu ber a nu leh pa chuan anmahni tawrhtirtu kheng bettu te Zoram mipui hmaa khatianga mittui tla leh tawng pawh tawng tir hlei thei lo khawpa awm tirtu misual te tan khan an tawngtai a va han ropui a ropui i tih ve ka ring. Hei hi i man thiam teh ang u aw. Zoram tan tun hunah hian Lalpan anmahni kalthleng hian zir zir duh Umm zirtir duh min nei a nih ka ring tlat. Thil chu mai a ni lova rawh aw kan ti lang tel lawk ang aw. Tuna kan hmuh ang hianin hei ah Maneia nupuiin an inchhungah Dinding te inchhungah ngei mai Pu Awpi te hnenah te leh ram mipui te khawtlang te hnenah te khan ngaihdam an dil a. Chumi a ngaihdam dil zo hi hei han en ila Tuna kan hmuh ang hianin tihianin a ngaihdam bial zo hi Mizo takin an nupa hian pawnah an thlah chhuak thlap mai a ni. An ensan lo reng reng. Heta a interview ah Pu Awpian min hmuh phah nan hmang lo se la aw, hmang suh se a tih ang chiah khan ngaihdam a rawn dil hi an ngaidam chiang hlein ka hria Lalpa vang zawkin. Tichuan pawnah Mizo takin Mizo chuan maw thenrual tha an lo leng lut a, kan va inthlah a. Pawn varanda te tikhan kan va inchhuahpui thlap thin Mizo tak hian. Chu Mizo nunzia chu anmahni an hmuh theihin a awm bawkin ka hria a va han mawi em. Chu mai a ni lova hei. Pu Awpia nupui niin ka hria hi ka hre sual em ka hre sual lovin ka hria. Pu Awpia nupui hianin ti hianin an kuah a, an an kuah kan ti mai ang aw, Manaia nupui kha eng thu nge a hrilh ni chu ka hre chiah lo a ti hianin a titi pui mawlh mawlh niin ka hria a. Heng ka hmuh hian an nupa hian an nupa atang hian ram mipuite hian zir tur kan nei a ni. Tiraw a ropui asin hetiang hi kan ti ve thei angem? I chunga thleng ni ta sela tiang hi i ti ve thei angem? Ka theih mai pawh ka ring chiah lo. Chuvang chuan anni nupa hian Isua Krista hmel a hmuh theihin ka hria a. Tin, an kohhran lawina lamah te hian rawngbawltu pawimawh tak an ni angem aw ka hre lo, an lo ni chiah lo ni pawhin rawngbawltu tam tak pawh hian an nunah hian zir tur kan van nei tak em tih te hi a react a han talan thuak thuak ka duh a. Hei hi han sawi lan ve hram kan duh tak meuh mai va ni, a ropui ka ti em mai a. An hnenah hian mi mi piangthar dik tak an niin ka hria. An piangthar a ni tih hi anmahni kain a sawi a ngai lo, ka piangthar an tih a ngai lo. An tawngkam leh an chezia ah hian kan hmu thei, hmuh theiin a awm niin ka hria. A van ropui tak em! Engpawh ni sela ni e, nang leh kei chuan Pu Awpia te rilru natna zawng zawng te kan tawngtaipui bakah a tuartu aw a tual thattu te leh a chhungte tan hian hlauh a ni e. Pu Awpia te Pu Awpia te nupa ina an tawngtaipui ang mai hian i tawngtaipui ve teh ang u tih te hi rilru awm sela, kan rilru a lo awm sela, Pathian hmel an hmuh a, inhmuh chhuahna te pawh an lo hman hlauh theihna atan tunah hian lo boral thut ta ni sela. An chantu chu maw chatuan hremhmun a ni hlauh mai thei asin. Chuvang chuan an thlarau tal chhandam a awm theihna atan i dilpui teh ang u. Mihring lam danah chuan an tawrh tawn ang ang chu tuar rawh se, mahse an thlarau erawh chuan Pathian ram a chan ve hram theihna atan Pathian khawngaihna i dilpui hram teh u tih te hi nia Pu Awpui te nupa atang hian zir chhuakin Tiang tur pawh chuan i tawngtaipui teh ang u tih te kha tur tum atana han talan ve kan duh hram chu a ni e.